Unau phuba lakna, then hnihna, bung sawmparukna, ziaktu Hlantei Hnamte, a chhiartu Adriala pa Punte, dai fem atanga tanin uluk fe mai chuan hnu an hmuh theih ang ang chu an chhui zel a. Mihring hnuhma a tam deuh vangin an rilru in an mitthla sa hnu erawh chu a vang hle a ni. Khawthlang lamah te an her thla leh rih thin a, an chhak leh chhuah lamah te an han her leh a, hma pawh an sawn mawh hle a ni. Chutia hnuchhuia an kun ngar ngar lai chuan tlang khuma burna atanga Pen sawmnga zeta hlaah chuan hnimbuk che deuh laih hi tlang khuma chuan a mitsir chuan a hmu vuai vuai a, a mitsir a hmu a nih vang chuan a hmu sual a nih te a ring rum rum mai. Mahse fiah lova pelh mai erawh a tum hauh lo mai a. Chutih rual chuan Ramliana pawh chuan helaiah hian thil che ka hmu thanin ka hriat chu le tih pah chuan Tlang khuma en lam chu a pan vut a, chu veleh chulai hnimbuk atang chuan thil eng emaw phetla vuai hi an hmu zui ta mai reng a, rang zeta um zuiin thlang lamah chuan an thil um chu mei kawhin a lim thla ta mai reng a, tlang khuma chuan Ramliana chu tlan pel pheiin awi pangah chuan a duk thla zui ve ta nghal a, Ramliana chuan um zui ve nghal zatin rei fe an um hnu chuan hnu chu a bo leh ta daih mai. Ruam rai zau zet an thlen chuan hnu chu ngun leh zual a dapin thawm nei hauh lova an han pen thauh thauh mai chu hmuhnawm ru tak mai a ni. An pumrua a lian thain An hawi her leh nunphung reng rengah mipa ngai chung lam an ni tih a hriat hliah hliah a. Tin, an hmel ah a duai lovin pasal tha an ni tih a hriat hliah hliah mai bawk. Chutia an thawm hriatna lai an pan thlak lai chuan Tlangkhuma chuan anmahni enthla rutu an awm tlat a hriatna a nei thut ta mai. Uluk fe mai a, kiltin a melh kual hnu chuan an ep mual awih pang per a, thil phe zauh hi a hmu leh ta. Chutah zet zawng hah thei lo a nihna chu thup hran a tum tawh lo. Chak fe mai hian chung lamah chuan a tlan chho ta puat puat a, Tu pawh ni la, eng sa pawh ni rawh khai, i thlen chin chin chu ka thleng dawn khawp mai tiin Chulai hmuna hrui lo inzam hnawk nuai mai te chu a su chat hmawk hmawk ta mai. Ramliana kum lam chhir liam hnem deuh tawh chuan um phak hek lo le. Hah thaw deuh hlawp hlawp chung chuan zawi muangin tlang khum a tlan chhohna tlang dungah chuan a rin chhoh ve ta ringawt mai a. Tlang khum a hnu hma pherh veng vung chu chhui chhovin Tlang chhip chu a lawn chho ve ta hram mai. A la hma veng vawng bawk a, tlang khuman a hnim kawih tliah lam zel chu zawhin mual let limah chuan chak ang reng tak hian a liam tha leh ta a. An mi um chuan thawm a nei lian sawtin a mawng phe pawh an hmu hman ta vuai vuai a. Chak leh zual chuan a han um sauh sauh a, hnim kawih tliah apiang chu A patia hmuh turin a thlauh leh zauh zauh thin. Chu tak chu ramlin atan hnuchhui a awlsam phahna em em a ni. An inthlur tui hle tawh tih chuan Tlangkhuma chuan hre mah se tawpsan mai chu a tum hauh lo. Thawm a hriat chhung chu a um tauh tauh va, khua pawh a dul tan tawh. Ngawpui chhung laili a tlan lut tan chiah tih chuan thawm chu a reh ta duk mai a. Kil tin mai chu uluk em em in a mit fim leh var zet chuan a han melh kual zung zung a. A awmna atanga hlam sawm nga zetah chuan thil phe vawi mai hi a hmu leh ta. Thapui thuah um a tum tawh hauh lo mai. Thing lian pui pui phen zauh zauh chung chuan Ngaw chhung thim deuh mup hnuaiah chuan a thil hmuh phe leh vuai thin chu a veh in a veh ta zawk a. Chutia eng sa nge tih pawh a hriat mang loh um a, thawm din fe a a veh thauh thauh lai chuan an thlang lam veilam hretah mawng kung upa tawh tak A kung bul lam pawh inher deuh chuat tawh. Patling panga pawm zet tur phena thil ri sat sat thawm chu a hre ta. Lei a rap ta leuh maw? tih mai tur khawpa thawm dim chung chuan a veh phei leh ta a. Pen nga vel lek a hnaih atanga a han bih chian chuan chu thil chu a hnung zang a seiin mihring pianzia ang chiah a mihring taksa anga vun pawh nei a ni a, hmul a nei lova a lu um chu a tung ang reng hle thung a. A ban lah chu a sei em em a, a beng a sei hle bawk a ni. A hmel tak chu hmu thei lo nain a han thu reng reng chu a kul khan mai a, a cherin a bawp lah chu a sei rial thalh mai bawk nen hringmi a ni emaw, huai a ni emaw, ramsa a ni emaw hriat chian a duh vang chuan vawi leh khatah hma lamah chuan dawk nghal zawkin chu thil mak dangdai tak hmaah tak mai chuan a ding ta thut mai le. Chu thil maksak hnar zum leh ka reh zau tak chuan Mak tih hmel tak hian a mit pawng pur chuan a lo melh kiau mai a, chet mai nachang pawh hre lo chuan a khap leh fak fak thin. Tlangkhuma chuan hmuhnawm ti zet a, melh vang vang pah chuan nang hi mihring nge i nih ramsa nge huai vak vai zawk tiin a han zawt a. Chu pa chuan chhan tum ni awm tak chuan a hmui chu a han kum put put a. Mahse lu chu a thing nawk nawk a, a kut chung tang sei zet chuan a hmai chu a hup ta nawk nawk mai. Tlangkhuma chuan min chhang rawh, ka ti na lovang che, a han ti nawn leh a. A tawng chu hria nge hre lo pawh hre lo chuan a han hnaih sauh a. Chu thil chuan hlauh hmel zet hian a lo tawlh hrut a, Thiana, tihna che ka tum hleinem, min hlau suh. Mahse, engatinge hetiang ai awm? Mihring i ni em? Zawhna a ngah lutuk chu a inthiam leh chiah lo. Mahse, tun huna a zawh loh chuan zawhna hun a nei tawh kher lo mai thei ni. Chuvangin a chhan a hre ngei tur a ni. Sialvawng khawbuaina hi i ni em? Mihring sa i ei ngai em? a han tih chuan mak tih hmel zet leh a ngaihna hre lo zet hian Tlangkhuma chu a en hau mai a. Rei vak lovah chuan a lu a thing ta nar nar mai. Chutah zet zawng chu pa chungah chuan thil thleng a awm ngei tih a hrethiam ta a. Hnaih leh sauhin a bulah chuan thut hmun a rem ve ta nge nge a. Thianpa, tuin nge tina che? Hetiang a awm tur hian dawi nge i nia? Huai thil tih a han tih chuan a thian chhar thar chuan lu a bu ta nghat nghat a. Umm, ka hrethiam e. Khawi hmunah nge chu thil chu thlen? a han tih chuan an tlansan tak Sialvawng khaw lam chu a kawk ta vang mai le. Tlangkhuma chuan Mak a tihzia chu a thup hram hram a. Ani Sialvawng khawmi leh sate hian an hria che em? A thian chhar thar chuan lu a lo thing leh a. Chu thil a nihna dik tak hriat a duh vangin mihring anga i tawng chhuak ve thei ngai te nih chuan min hrilh vek rawh. Kei hi lasi chan ve ka ni a. Nangmah pui tur hian khawi hmunah pawh ka tlan thleng thei a nia a han tih chuan a thian chhar thar chuan mak tih hmel a pu hauh lo mai. A lo hre sa ve reng zawk em niang? Tlangkhuma chuan i hming i sawi thei ngem a han tih chuan fiah lo ruai hian hming ka nei lo. Ka nu hian ramhnuaiah tuma hriat loh turin min hring a. Hnathawh tur tul chhuan lamin min riahpui mai thin. Ka hmel lo danglam ta tawlh tawlh chu duh lovin duh duh ka sawi ve theih tawh hnu chuan ramhnuaiah min hnuchhiah ta a, a lo let leh tawh ngai lo va ni. Tichuan rammiten min enkawl ta a, min enkawltu pa chu Huai Lalpa ni a, chu chu ka pa ni. Mahse anmahni ang chuan thil tih theihna erawh ka nei lem lo na a, tha seng lutuk lovin mit khap kar lovah hla tak tak ka thleng thei a ni. Mahse tumah ka ti na ngai lo. Min hmu apiangin min hlauh thin avangin tihian mi hmuh lovin ka tawm bo mai mai thin a ni, a han tih chuan i nu hming tal chu i hria em? Hre lo. Ka nu hming ka hre lo va, min enkawltu pawhin a sawi ngai hek lo. A hmel erawh chu ka la hria a han tih chuan Tlangkhuma chu a lo bu nghat nghat a. Ka nu kha a thi nge dam pawh ka hre tawh lo. Tuna Sialvawng lal phei hi chuan ka nu emaw kei emaw. min hre hman kher in ka ring lo. Mahse, kei chuan a kha tawkin ka en thla reng thin a. Ka nu hmel awm reng reng ka hmu ngai lo, a han tih chuan Tlangkhuma chuan a va han pawi em ve aw. A ni leh i chi te, nangmah thla tu che hian tuna i nun tluang tak hi a hria em? Nun dan phung an zirtir ngai che em? A han ti ta zel mai a. A thian Chharthara chuan hring fate an ti buai fo tih chu ka hria. Zirtir hran ngai lovin mitin ka hmu thin alawm. Ka lo seilenna hring fa thisen ka nih ve tho avangin An buaina ka inrawlh ngai lo. I mit hmuh ang hian hetiang tak hian hmel danglam pu mah ila, huai ho tan chuan tlangval duhawm tak ka ni ve tho a ni. Mahse hringfate hmel leh pianzia ka hmuh fo avangin ka nihna inperhsan zia ka hria a, ka pawh ngam lo mai a ni. Keimah ngei hian Nunphung pangngai lova min thlah tu chu ka that a ni, a han tih chuan Tlangkhuma chuan ngaihnawm ti zet hian a lo ngaithla reng a. Khawthim deuh rih tawh vang chuan a ni leh thianpa, ka kalsan tawh ang che, ka lo kal fo dawn a, pangngai taka nun i hman theih nan puih dan tur che pawh ka zawng dawn a nia, thian kan nih tawh kha tiin a tho chhuak ta a. A hmel ngui tak chuan hnuai lam chu a melh ralh a, chutah bu leh nghatin, Ka chanchin hi tumah hrilh suang che tiin a inher a, ngaw chhungah chuan a pil bo zui ta nghal a. A thianpa liam hnu chuan Tlangkhuma pawh a patea tawk zawnga a ngaih lamah chuan a liam zui ve ta a. Thui tak pawh a kal hma chuan a patea a chhak lawk a. Kuk deuh rai rai thawm chu a hre ta a, Ramliana chu chak zet hian a pan ta thuai thuai a. Ngaw chhung chu a thim tawh em avang chuan Ramliana chuan mei a lo chhem al vat vat tawh a. Tichuan muang chang lovin khaw lam an pan zui ve ta nghal a. Khua an luh meuh chuan a thim chhah tawh hle a ni. An thlen in an pan hma chuan Lal in lam chu an pan hmasa ta a, Thangpui leh Romawia Lal in atanga lo chhuak tur nen an in tawh takah chuan Thangpuia chuan, Ka pate, in hnuchhuiah chuan in hlawhtling em? In va thang rei em em ve a lo ti nghal bawrh bawrh a. Ramliana chuan, Kei chuan eng hnu hmah ka hmu lem lo na a, Taite erawh hi chuan hmuh a nei nge ni? Min tlan san ta daih mai a. Vawmpui ngaw thleng kan tlan lut a, ka um peih ta ngang lo va, Ngawlaili thlen hma khan ka tawp san ta daih a ni. Amah hi han zawt teh u. Engmah kan la sawi dun bik lo va nia, a han tih takah chuan Sialvawng Lalpa pawh chuan Tlangkhuma chu a melh ralh ralh a. Tlangkhuma chuan a aw a han thian kharh kharh a. A pawi hle mai. Inbeisengin khawti buaitu hnu kan chhui chu ka hmu hauh lo va, Sate ni ka um kha. Kan in i um thui nek leh nghal a, a han tih chuan Thangpuia chuan Tlangkhuma hmel khup deuh dai mai leh chhuan lam at thlak tak avang chuan thudik a sawi lo tih chu a hrethiam ta thuai mai a. Engmah sawi zui ta lo chuan a ngawi ta zawk a. Ramlira chuan Nangni enge in an a han tih chuan Thangpuia chuan a sawi thiam har khawp mai. Khawdai chhan chhuah a thingse hung ding thuauna hmuna lungding sang ang reng tak khawt chuan nana an hman thin a hnuaiah khan hnu tam fe mai hi kan hmu a. Hmeichhe ho tuah thing lakna ni turah kan han ngai deuh na a, mahse chutianga thingfawmna hnu awm ang a awm leh tak si lovah chuan Kan han chhui thla leh a, thingah te chuan thisen khang tawh dum deuh tluk hi kan hmu leh a. Chutah meuh zawng chulai hmunah chuan eng emaw chu a thleng ngei ni kan hriat tak avangin kan chhui thla ta zel mai a. Mihring hnu ngei a ni tih kan hre thei ta a ni. Puan fem, thisen kai kut phah bawk zet leh khap pawh ting lo ban chen zet a sei. Thisen kai rokhawng rap tawh hi kan hmu leh a, mahse hnu chuan ruam lam a zawh tak zel avangin kan han chhui zui deuh na a, kan kir sen leh ta a. Kan thil hmuh leh hriat te kan han sawi chuan pasal tha Chawngthuaman naupang ruang a hmuhna lai a sawi leh a mikah hliamna tlan hliamna a sawi nen kan han tin zawn leh a, he khawbuaina hi. Kan mihringpui ngei a ni tih kan hre chhuak ta a ni, a han tih chuan Tlangkhuma chuan, Eng pawh ni se, kan hliam te kha eng nge an an tawh le? a han tih zawm leh sat a. Lalpa chuan in rawn hruai kha chu a harh tha viau tawh e, midang pawh an tha chak viauin ka hria, a lo tih takah chuan Tlangkhuma chuan eng pawh ni sela, chutia that lam te an pan zel a nih chuan Lalpa, ka u te hnuchhui lai chu kan chhunzawm dawn tihna a niang maw? tiin Sialvawng Lalpa chu a melhin a hawi vat vat a. Sialvawng Lal remhriatna tlachham ve tak leh khawn bawl te zat a rorel ve thei tawk tawk chuan phawk zeta tlangkhuma en zak zak chung chuan rorel dan ka thiam mai bik lo. Nangni ho leh ka pasal tha te ka khawn bawl te thu thu ni teh se a lo ti lawi ta rut mai a. Khawn bawl zinga fing leh an rorel khawl ber chuan aw then kharh kharh phah chuan kan khual valte ngaihdan leh Kan pasal tha te ngaihdan a ni em chu ka hre lo na a, ka ngaihdan ka han thawh ve mai mai ange. Kan khual tha pasal tha huaisen tak tak te hian eng chen nge min champui dawn hriat a ni lo va. An nin min puih theih chhung hun tawi takah hian kan khua leh tui min tibuai a. Kan mi leh sa te nunna hial min laksak tute hi chhui zui ngar ngar ni sela, fimkhur thu hlaah kan khuaah hian mipa tunge kim lo awm tih te enfiah ni sela thain ka hria a han tih chuan Mualkil upa remruatna chu tha an ti tlang ta hle mai a. Chumi zan atang chuan a rukin an khaw tlangval leh mipa tawh phawt chu Kim lo an inzawng ru ta a, aw len lai a ni a, ram chhuak tute reng reng lal hriatpuina lova ram chhuak an awm a nih chuan an chungah engmah sawi zui theih a ni lovang an tih takah chuan mawhphurhna lak ngam lovin enge an tih, tute nge an nih tih thlengin lalin a hriatpui vek thin a ni. Tlangval rual zingah leh Zawlbuk kai phak zingah chuan kim lo an awm lo va, pa lamah an tuan ve leh ta thung a, zing lamah pasal tha thenkhat ten khua an vel tan ta a, in tinah lutin an dam tlang em tih zawh chhuah vek chu an hna a ni ta. Veng hmawr lama Zaliana pem thar leh rual pawl lutuk loh inah chuan pasal tha Thanchhinga leh Romawi chu an lut a, an nu chuan phawk ang reng tak chuan a lo dawng sawng a, an pa a awm leh awm lo te zawtin a dam tha em tih chu an zawt luam bawk a, an nu chuan a dam that vak lo thu leh pawn a chhuah peih vak lo thu te a han sawi suam suam a, pasal tha Thanchhinga chuan Ruali in pa chu eng nge na deuh ber a? A va pawi ve. Ball pu hnenah hruai vat chi a nih chu mawle, a tih rual chuan Zaliana nupui chuan khaih khaih khai ngai lo ve a, a dam leh mai ang, na lutuk pawh a ni hran lo a nia, a lo ti nghal sawk sawk a. Chutih lai chuan khum aia tlangban puan zai thler luih ni awm tak, a puan puan them chhar nena inang zet chu Romawi chuan a hmu ta. Ngun zet chuan chu puan chu a en vang vang a, chutia an puan them chhar ang tak mai ngun zeta a melh vang vang lai chuan Zaliana nupui thingseng inchhung lut mek chuan Romawia melhna lam a han en chuan hlauthawng fe chuan a ding ta chawt mai a, a thing pawm lai chu rap chungah chuan a han dah sawk sawk a. Chutia inneitunu phili ta riau mai chu pasal tha Thanchhinga chuan mak a ti hle mai. Mahse ringhlel awma awm duh lovin chhuah a rawt ta zawk a. Pawn an chhuah chuan Romuai chuan U Chhing, kha inah khan ka puan themchhar ang chiah puan zaithler ka hmu a ni a han ti ta sap mai a. Chu veleh Thanchhinga chu let leh vutin Zaliante khum chunga puan ban khawmna lam chu a pan nghal chat a, mahse puan chu a lo awm tawh reng reng lo mai. Romawi chuan, Ka pi, khawnge helaia puan kha awm? Khawnge i dah nel awm lem lo tak chuan a han ti a. Zaliana nupui chuan hlauthawng taka khur ru hlak hlak chung chuan, Ka hre hauh lo mai tiin a chhang thei hram mai. Pasal tha Thanchhinga chuan, Rothang dawt sawi lo mai rawh, i thingseng rawn lut i phili danah khan ka hrethiam vek a ni. In pa pawh hi eng dang vang mah na ni lo. Pasal tha Chawngthuama kahna hliam a ni tih kan hai hlein em? Tunah hian kan hnenah inpuang duh lo mah la, kan lal hmaah chuan i inzep thei chuang lo vang. Lal inah lo kal ang che u, a nih loh chuan in inchawp hian kan hal khung mai ang che u tih pah chuan an chhuak ta vut a. Romawi pawh chuan ngawi rengin Zuiin Lalin lam chu an pan ta nghal a. Pasal tha Thanchhing leh Romawi chuan an thiante bakah pasal tha te chu koh khawmin Lalinah chuan an thil hmuh leh hriat te chu an han sawi zar zar a. Lal chuan mak tih hmel zet chuan rinhlelh hmel tak hian pasal tha Thanchhinga leh Romawia chu a melh tawn zak zak a. Awi har ka ti hle mai a, ka khua leh tui belin an rawn pemna chin pawh fur khat pawh a la liam lo sin. A nungchang zawi leh mi pawisawi lo tak niin ka hre si a. Ngawi rengin tikhuan an nupain an awm ve rak rak ni mai turah ka ngai sin mawle. Eng pawh ni sela, tlangval te khan an ni nupa chu rawn hruai sela, anmahni ka ngei atangin hriat ka duh ni, a han tih chuan Tirhran ngai lovin tlangau pa chu rang zet hian a chhuak zui nghal vut a. Kar lovah chuan tlangval pakhat leh tlangau pa chu thaw huam huam chung chuan Lalinah chuan an rawn inzui lut a. Tlangval zawk chuan Lalpa chu melhin, Lalpa, Pu Zaliante nupa chu hmuh tur reng reng an awm tawh lo. Khawi lam nge an pan tih pawh kan hre thiam lo a ni, a han tih chuan Lalin chhunga awmte chu an phawk ta hle mai. Pasal tha ho chu intiam rual ang hrim chuan an ding nghal suau mai a. Mahse Lalpa chuan, Ngawi teh u, pasal tha teh u, tuk thuan te han bar phawt ula, Ṭam hniam te pawh han bawk ula, in um leh zawk dawn nia. In vai vai erawh chuan kal chhuah a ṭha berin ka ring lo. Pasal ṭha Thanchhingei khawveng tih run awm sela, Valupa Thangchuai lova nen a bak zawng chuan Zaliana te nupa chu in um dawn nia a han tih takah chuan an ṭin ta hlawm a. Tlangkhuma chuan a thlen in a thlen thlak chuan tukṭhuan an lo ei mek a. Hmanhmawh zet chuan chaw chu a han bar sawk sawk a, hmanhmawh zetin a hmanrua te chu a han khawm zung zung a. A chet dan chu a ngaihna hre lo zet hian a thlen ente nufa chuan an lo en reng ringawt mai. A chhuah dawn chuan inkhawpem thar Zaliante nupa kha rinhlelh an ni a, Lalin a kova an lo tlan bo daih mai a, kan um dawn a ni. Min lo ngaihtuah su aw tih leh tlan chhuah a rual zui ta a. Zalian te nupa chungchang thu chu a la tlang thang hman loh vangin mimir mak tih a hlawh a. A then phei chuan an hlau a, an tlan chhe mai mai turah an ngai a. Tual that thu a nih ring miah lo chu an thahnem zawk hial awm e. Laltuala chuan pasal tha te chuan kim thap tawh a. Lalpa chuan, Khaile! Pasal tha huaisen leh khua leh tui te tana kan thlamuan a ni bawk teh u. Hei ka chah duh cheu chu Zaliana te nupa chu inhmu ta hlauh a nih chuan loh theih lo thil a nih loh chuan nungdamin ka hnen rawn thlen in tum hram hram dawn nia. Pawi sawi lo chungah kut kan thlak palh hlauh ange, anmahni ka ngei inpuang se ka duh ni a han tih takah chuan An phun ru ta sap sap hlawm a, a thenin lal chu fing an tih rualin thenkhat erawh chuan hetiang khawpa thil chiang hi a awm chuang dawn em ni an lo ti ve nawk hlawm a, pasal tha te rilru pawh a inang vek chuang lo. Tichuan rilru inhmu lo tlang tak mai chuan Zalian te nupa liamna lam nia an hriat lamah chuan rang takin an liam zui ve ta nghal zat a, Awle. Kha zawng kha tun tum atana kan rawn dah theih chu a ni leh ta e.